thiam na ru na lo lom cheu hriat zaw na hmun pui ani a he jin konga hian i lo tel ve awangin ka lome kan video ma sa khanin installment chungchang kan zir to a installment chungchang a eng mo har sat na kan nei kha chun comment lama mo khang lama te khan a in zo thei tura ngai la tuna kan video a chuanin unit 2 an kalanga time distance and walk ania unit 2 kha amaro chu tun tum kan video bi ka chuan time and distance kha so if you kan tum don ani chuan time and distance hi engtin nge enge a in relate dan ti ang chi kha ama sa in soi kan tum manga time chu hun ti na kha ni mai ta distance til lat zawng til thui zawng ti na kha ni mai ta tin til pakhat om le chu hemi kan zir tura speed poi mo em a chu distance is directly proportional to speed and time. Om zia chu kan distance hi antir nan if speed increase distance increase more. Om zia chu speed mo time mo hi kan speed chak po le time in ang alo ngai tai la kan speed chak po le kha time in ang renga khan kan then thui zawng kha ahla don ti na ni a thui don ti na ni tin speed ngai rangin lo kau tai la ma se hun kha lo tam ta thum se la distance kha a thui don ti na lo ni ta if time increase distance increase om zia chu hi car ni ta se la car hi dar car khata 10 kilometer per hour in tlan se la hai speed ani a chuan dar car khata 10 km per hour ani ta dar car ni chung tlan ta se la dar car ni a chuan km som ni theng dona tlan zel se hei hi lo increase ta se la 3 hour lo ni ta se la 3 hour a chuan km som thum theng don ti na ni hei a increase po le distance kha atam ve zel ti na lo ni ta tin chu tiang chi chuan 2 hour a entir nan hei hi 10 kilometer per hour hi speed ani ta speed hi lo increase ta se la 20 km per hour lo ni ta 20 km per hour a da ka ni chung chuan da ka thata km som ni achak ang zel in plan ta se la da ka khata chuan km som ni in km som ni theng dona da ka ni a chuan km som ni theng thu thum don ti na lo ni ta time mo speed mo a increase chuan distance po kha a increase ve zel ti na ni ti chuan formula kan nei ta distance formula kha distance is directly proportional to speed and time alone ita equal to speed into time hei hi lo ni ta chuan formula distance formula kan nei chuan speed formula po kan nei thei nga la time formula po kan nei thei nga la ni om zia chu speed formula chu equal to distance by time kha lo ni ve le ta chu tiang che in time formula chu distance by speed chuan he formula hi he tlai tang ron suak hi ni a he formula kan thiam chuan tu na kan zir tur time and distance chu all sam takin kan thiam thei don alo ni ta ni chuan speed
te time te distance te formula kan nei a nakina avon ol samdan tur chu triangle kan zia kanga hian hey distance hey speed hey time alo ni ta distance formula kan share du chuan hey kan hupanga ol samdan chu speed into time chuan speed formula kan share du chuan s kha kan hupanga distance by time time formula kan share du chuan hey kan hup lenga distance by speed kha ni mai ta kha kha ol samdan ania formula ban no ol samdan chu ti chuan champhai atangin hey champhai ania aizola kazina aizol hemin kar hi kem za ni ani ta ne kem za ni borvel la halo ngai tai la kem za ni ni a om je chu a in kar phat zawng kan soya kha distance ti na lo ni ta kan distance chu kem za ni lo ni ta chuan hei hi kem za ni hi champhai tu aizol hi dar kar li a ka lo theng ta ne dar kar li a ka then chuan 4 hour chu ka time ka hun man rei zawng lo ni ta ti chuan heta hian eng tianga chaking nge ka kal ti kha kalau zong chuak don ta ni speed formula kan hria distance by time alo ni ta chuan distance a chuan 20 km kalau nei ta time a chuan 4 hour kalau nei ta ti chuan ka speed chu dar kar khata km somnga 50 km per hour kalau nei ta ni 50 km per hour ka kal chuan champhai tu aizol chu dar kar ria ka theng don ti na lo ni ta hei hi kan speed hi average speed kan average speed kha 50 km per hour lo ni ta ni tan kalanga exercise question number 1 a kan mu chu a area covers 43.2 km on half cycle in 3 hours find the distance covered by her in 5 hours lo ni ta area khanin a to b hi 43.2 km ania chu chu dar ka thung chung in theng tu question tang kan thria ti chuan a to b a to c hi dar kar nga tlan ta sela eng tiang hlang e therang ti kan zon chu ngai ta ni ama sabera chuan speed kan zon chu ngai ni dar kar khata eng tiang chakin nge ta ti kha speed formula kan nei a speed equal to distance by time distance kan nei sa chu 43.2 km ania time kan nei chu 3 hour lo ni ta ni ti chuan kan speed chu kan lo he thei ta 14 km per hour dar kar khata kilometer som pali 0.4 achakin atlantic kan lo he thei ta ni ti chuan speed kan nei to a dar kar nga eng tiang thui nge tlan man ang ti kan zon chu tur ania chu wang chuan distance equal to speed into time speed kan nei to a 14.4 km per hour mo into
time chu dar kar nga 5 hour lo ni ta ni ile he cancel thei 5 4 chu 20 nia 5 4 chu 20 22 5 1 5 72 km ti chuan dar kar nga chuan ei ri chuanin kilometer som sari pahni a thui kha kalman don ti kha kan khe thei ta ni te nga langa Savannah traveled a distance of 61 km in 9 hours. She traveled partly on foot at 4 km per hour and partly on bicycle at 9 km per hour. What is the distance traveled on foot? Savannah ka km som ruk pakhat kha dar kar ko chungin thengani Savannah ka. Chuan enge mochen hi ke in akala enge mochen hi ke in akala ni ke a kalkhan akal chak zawng chu 4 km per hour ania chuan enge mochen kha hir sakori nakal bokani hir sakora kalkhan a speed chu a tlan chak zawng chu 9 km per hour ani ve thum ta ni ti chuan min zobera chu ke in engtiang thui nge akal ti kha min zo ta anga sabera chuan kan khiat lo wangin let x be the distance traveled on foot mo hela hi x ni ta se kan ti ta ni x ani chuan abang zonga hir sakora akal zat chu akal thui zawng chu 61 mo 61 km minus x k akal lo chin zong khatir sakori nakal don ti na lo ni ta and 61 minus x be the distance traveled by hir sakora kal thui zawng kha 61 minus x hi lo ni don ti na lo ni ta ni ti chuan ama sa in ke akal thui zawng distance kha chu kan tu manga x equal to x to distance kan ti kha let x be the distance distance formula chu distance speed by time mo a speed chu ke akal chak zawng chu 4 km per hour ania time kan nei lawa time equal to x by 4 lo nia chuan ke akal rei zawng kan heta phot ani avoi ni na thir sakora akal rei zawng kha kan zawng ve lenga time 2 kan ti me ngai time 1 time 2 a chuan distance by speed lo ni ve ta distance kan nei chu 61 minus x mo a speed chu eta 9 km per hour chakin thir sakori na than he hi lo ni ta ni time 1 le time 2 kan lo nei ta ti chuan thir sakora hun man rei zawng le ke a hun man rei zawng bel khawm a kha dar kar chhuah hi lo ni ta ni t1 plus t2 equal to 9 hours ke a hun man rei zawng le thir sakora a hun man rei zawng bel khawm kha 9 hours lo ni ta ni t1 a kan nei chu x by 4 plus T2 a chuan 61 minus x divided by 9 equal to 9 lo ni ta ni ti chuan LCM kalanga an pahnia an sem kop thei te ber chu enge kan ti chuan 8 ni lawa 12 ni lawa
15 ni lawa 4 ni lawa 36 alo ni ta ni LCM chu chuan 49 ania 9 into x chu 9x alo nia plus 94 ania 20 tai la 61 minus x equal to 9 9x plus 461 chu en sang e 4 244 alo nia minus 4 into x to 4x equal to 9 divided by 36 alo nia ti chuan ka cross multiply anga 36 le 9 chu 96 chu 54 5 ala oma 93 chu 27 32 324 mo x le x ka pai theya 9x atanga 4x pai chu 5x alo nia chuan 324 chuan 244 hi equal to hnung lama ka son thei anga ka son thei chuan minus alo ni anga 244 thei ka pai anga 244 le 324 ka pai chuan somriat alo chuaka ti chuan kan x value chu 16 kilometer alo ni ta ni om je chu atira khan let x be the distance covered by foot kan lo ti ta chuan x chu ke a kal pui zawng chu lo ni ta savanai khan in ke in game som paru ka kal ti ha kan lo thei ta ni question number 6 a chuan Jaden na chu thir sakorin ai point A point B hi an in ani Jaden te in thir sakorin dar khata kem som chakin tlan ta sela an in hi dar rukpi ema thleng don ani ti chuan a speed hi an ti sang khrek ta sela an in hi dar li a thleng don ani a thleng ma sot don tina ni chu a speed ti sang zeu chuan hey speed 1 ni ta se hey speed 2 ni ta se speed 1 a chuan 10 km per hour ani speed 2 a chuan 15 km per hour chuan Mizo na chu speed 3 eng tiang a chakin nge tlan sela dar nga thleng tur hian eng tiang a chakin nge tlan anga yang ti kha zona chu lo ni ta ti chuan a hmasabera chuan an in le Jaden a omna le an in kar tat zawng kan thelo ani helai a distance sakha chumi ni wang chuan let x be the distance let x be the distance and y km per hour be the required speed to reach at 5 p.m. Mo dar nga a thleng tura a speed ma mozat chu y km per hour ini ta sela kan ti ni hepui kan thelo ani
speed a kha hi kan zon tur kamo y hi helai hi kan helawa x ni ta sila kan tia a distance a kha a to b hi ti chuan daruk daruk a thleng tur khan a speed kha time 1 ti tai la distance kha x ania a speed kha 10 alo ni ta ni equation 1 ti tai la ti chuan darlia thleng tur khan a hun mamoza chu x by 15 mo 82 ni ta sela ti chuan hey time 2 sorry time 3 ve thunga chuan 5 pm mo dar nga thleng tur khan a hun mamoza chu t3 equal to x by speed po kan la ve lawa heta chun y khanita sela kan ti ani question 3 lo ni ta ti chuan time 1 minus time 2 equal to time 1 le time 2 hi lo minus tai la om je chu time 1 le time 2 minus 2 6 pm le 4 pm khami in kara khami in kar ra khan dakar exam nge om 6 pm le 4 pm a chuan dakar ni homani 2 hour mo time ron so don ta ni he ta hian time chumi time pahin kar chu 2 hour lo ni ta dakar ni nei thau ti na ni chu chuan time 1 kan nei chu x by 10 kan nei a time 2 a chuan x by 15 kan lo nei bok ta chuan LCM kalak chuan 30 alo nia 3x minus 2x equal to 2 3x minus 2x to x ania 30 into 2 to 60 ti chuan x value chu kan lo nei ta ni x value chu a in ka na zawng chu 60 km ma helai in ka na zawng hi km song ru ka lo ni ta no re men kan thebek tho ti chuan kan compare le don ta ni time 1 le time 3 time 1 minus time 3 equal to time 1 chu hei hi nia 6 pm more time 3 chu 5 pm alo ni ta ni a in kar hi a in kar a da kar khat na om ta ti chuan time 1 a chuan engen kan nei kan ti kha x by 10 chuan time 3 a kan nei chu time 3 x by y equal to 1 hour 1 hani me chuan x aya nei kan nei to ni distance kan nei to ta distance to 60 km 60 hay kan lo nei ta 6 minus 60 y equal to 1 minus 60 divided by y equal to 1 minus 6 de lama ka son thaya te mi 60 minus 6 alo nia minus 60 by y equal to 1 atanga minus 6 ka minus 1 minus 5 it's 1 minus the minus ka cancel thaya cross multiply nga 5y equal to 60 alo nia nga y equal to pangai na hun som pahni y
ti chuan jaden chu km dar kar khata km som pahnih chaka atlan chuan dar nga ani kha theng man don ti kha kan lo chuak ta ni tu na kan lo chok chin mai mai ang adik nge dik lo kan lo proof ang distance kan nei to ta om zia chu jaden hi dar som pahnih a chhuak ang lo ni ta time thria chuan 5 hours ti ro ani chuan 5 hour da kar nga lo ni ta da kha chu da kar khat da ni chu da kar ni da tum chu da kar thum da li chu da kar li da nga chu da kar nga lo ni ta ni time chu kan lo nei ve le ta time chu a khan 60 by 15 ma t2 equal to 4 hours ma da som pahnih tang han chu le tai la time chu a chuan da kar li chu da li lo ni le ta chuan t1 chut ve le tai la 60 by 10 lo nia t1 a chuan 6 hours lo ni ve le ta dar som pahnih a chuak ti pawh kan he thei ngal ta ni dar ruk dar kar ruk una man don chuan dar ruk a theng don question number 12 fa kan kal lenga question number 12 fa chuan Noah takes 8 hours to walk to a certain place and riding back. However, he could have gained 2 hours if he had covered both ways riding. How long would he take to walk both ways? Sabera chuan point A, B, how many? To a certain place. Noah kanin A to B hi ke nakala mo ke nakala ni. Chuan B to A here sakori nakal le ni. Here sakor nge engi mo bike te ko ni mai thei. Ti chuan hetia akala aron led le hian dar kariet kuna mangani hei hi hasa zoki ke nakal ta hi chuan motorai mo sakor chunga po chuang thei a point ABA kalnan hian dar kariet kuna mangani ti chuanin however he could have gained 2 hours if he had covered both ways riding ta hian ke in kal lo ta sela sakor chunga han chuang tlang sakor chunga chuang sela tilawa po sakor mang khan han tlan ta sela gain 2 hours dar kar nin athen ma pha don ani dar kar ye ta tang ta ta ni chu dar kar ruk mo 6 hours dar kar ruk om je chu 8 minus 2 riding both ways a khan riding both ways dar kar ruk che hun hang don ni ke in kal lo sela sakor chu a han chuang tlang ta sela akal lama sakor chu akal se holama sakor chu akal buk sela dar kar ruk che hun hang don ni min zober chu heta hian ke in kal se ta po ke in kal se eng tiang reinge ma time min zo ti kha hriat ta ni time taken kha chumi ni wang chuan 8 hours mo
ti chuan 6 hours alo ni ta ni kan khiat tur chiang deuh chu sakor chunga chuan khan 6 hours alo ni chuan a chan ve kong chan ve chu je chu kong chan ve 6 chan ve chu 3 alo ni ta 3 kong chan ve chu 3 hours mo kong chan ve dang chu 3 hours 3 hours 3 hours darkar thung kalama manga darkar thung holama manga vital khon chuan darkar ru kalo ni don ti na kha lo ni mai ta ni ti chuan hetlai tanga chiang ta deuh mai a chu tia han ngai tur mai man chaw fak ngai lo in chiang ta deuh chu a khoi sona khan a kal khan tilama a kal khan kalama ke in akala holama sakor chu ma ron chuang hoa chu tianga huna man chuan darkar riat huna mang chuan ta hian a holama darkar huna mang ti kan lo he to ta ni darkar thum sakor chunga a chuan kong khat ka darkar huna mang ti kan lo he to ta ti chuan a hun pum pui man chu darkar riat ania walking fast plus riding a khan chumi ni wang chuan ke a kala huna man reizong hei helai huna man reizong chu ending e kan thria tang le a hun pum pui man reizong atang mo sakor chunga chuana hun man reizong kha kan mai na sanga 5 hours le chuakang darkar na huna mang tina ni ke a kal khan chuan both ways mo kalama ke in kal se holama po ke in kal se darkar in za nge huna darkar in za nge huna manang ti khamin zona lo ni ta chumi ni wangin kalama darkar na kalanga holama po darkar na kalanga 10 hours so kania kelon chok chinang a chodan pa nga in walking plus riding equal to 8 hours alo nia riding plus question tang kan pu hey he will be gained. He could have gained 2 hours if he had covered both ways riding. Riding plus riding equal to 8 minus 2 to 6 hours. More darker in a ken ma pha don alo ni. Sakor chunga chuan ti chuan r plus r2 2r alo nia 6 hours. More ti chuan r2 tilamani chuan 3 r2 3 hours alo ni ta ni right sakor chunga chuan khan kong khat chu data makal don ti na kha ni ta ti chuan substituting the value of r equal to r in equation 1 we got w plus ri chuan 3 kan mangang 8 hours ma w equal to 8 minus 3 w equal to 5 w plus w equal to 10 w I have 5 alo ni to chuan akal lam kha kal se a holam kha kal mok se da ka som chung in a thleng don ti na lo ni chu ole khati som khani ta sela tun tu ma kan zir thai chu ni zong khani sela enge mo har sat na ang chi time and distance chung chang bi ka asat na kan nei ni chuan comment lama ai zo le thai tu ranga ila ni za vai mang tha ka tu le